Cho nên là nó lùm là biết chưa à sẽ số YouTube channel te mình lụt sắc mình clear sắc tu te comment mình pack sắc tin tu te sunga lom thu kan non soi le a ai tun tu ma hianin video te picture mo thalak nungnom tak tak te kan on thir ho le do na Urfi and Baryl Urfi versus Baryl ti zong te pon soi tai la try kan sia chu video chu kan thiranga comment lama te kan hu dan te kan ngai dan te po in sum kam na nei hau lovin kan soi le pop don ni o fighting ole hei tun lai a hian tun lai tak mai hianin hei vai nu ti tho bang o in chei mak sak lutuk le in chei sexy ti te po na soi theyang Urfi han tia ke ni te phei chuanin tuna he ti ron kal ma te phei ka chuanin kan la she mang lo kha nia amero chu hei zoram maron al ne khop maya eng po ni sela heng kan vai ngai san pui te hi kan en thri na kan thri na an pian ten mel te eng kim mai ka thri na kan Mizo Nula te aya an chung chuan na vak om si lo hi enga tinge ti taka kan ngai hlu ta kan ngai san mai o ti hi karil ro hena om vetlat maya hei kan Mizo Nula ngai sanom em tenen hen kan han en kop deu thina anin chei du da dewa anin chei pang dewa ti ni lawa phei chuanin kan Mizo Nula te hei tuna kan ron da big tak te phei chu Baryl van isangi ani hi kan MLA ni hamaro chu tun tuma hianin enga moti zonga MLA le enga mokha karon thlir tum berani lova amero chu top la mero chuanin comment claim chu kan soi mai theya fak na an trul na le fak an phu na la hi chuanin ke chu ka fak hre lo ani heng hei Urfi Javed poni sela hei Aiin thuam dan shima hi a ten om ti zonga ngai tua chuan ten oma ti chuanin hei thu boi hla boi te pokha anei ve ni te pokha in kan ria eng po chu lo ni sela khang te kha chu kan soi tu mani lova an moina zon shim te hi ka thli thina a chu ti falua lo mangai o ka ti thina ti em in cha chuana man te po he sang em tia ti khan anuai som panga voi kha cha na te po khan nei ani thina ti de khani mo hei hi ni ve mai ta kan Mizo Nula hetlaya tam takina kan huat ron le kan ngei ron em jen mar kan han tiang te po kha atluk lo viau hen ka hria ni chu tiang khopa ke ma mu dana phei chuanin nal na big le mel that na big nei lo khati khopin kan lo ngai sang khania mak katia chuti role ro chuan min life aneya tui zong ten neya anin thuam du dan zo apo an tui zong le an nuam ti beranga an ron khosaka kha chuanin ke chuanin karon soi sel chu ni hau lova ai sai puan ten han sin thul mo in tu mo ti dan taka thang thar nun hi an ning zo ka niang ti tur khop kharin thom no khain bel du tlan mai ni mo ti chuanin hei kan Mizo Nula chuan om pol tak nin ka hria mel ti chuanin va engkim a thaful kan han tiang hi mi hringa hi chuan om tak tak theilowa pian nal pui te po ti hian han en khai khin tai la an thalak tang hi kan MLA Miss Baryl hi atluk lo hle hian ka hria ni vetlat mai na chu wang chuanin he tianga kan lo ngai san bul chu te po hi za thak lek zo kem o ti te po hen ril ruwa hen om ve thina ama te po thalak sang pra kan muwa ala te reu em zui le ngal kha ni khatiang kan han bor hut le kan lo boi pui kan lo a chil le enga moti taka enga mo ngai san ta kan lo ngai sa hi ke ma hi chuan tlana lo view ani ti te po kha kan han soi ni ta sela tin
hei kan Mizo a hianin heng ang ngai san tak tak te ngai san na chang shelo she si lo a nam dang le ram dang mi an ni wanga va enga motario thin Mizo mi pa hi kan ve nok khian ka sia ni hei hi sim matan thain kan se dewa heng ang in cha chua ti ve lai chuanin ke mani Mizo pui ngai khatiang ang kan du ni chuanin kan Mizo te zinga hianin in che in thuam nal deuh tin feng ching le ngai engemaw lang deuh keng kung kan du ni pon kan nga ve to ni ga in to del ve to ni kan ti ni mo khang te po kha man tem zok te po in cha chuak thin ton ching zok tai la thaom o ti te po ka ril ruam ve ni chuwang chuanin heng ang te hi kan pin thar kan ngai tua na thar te poi kan sen hi hun kan ti atin in chei engemaw le in chei sexy kan han ti le tiang kong sang hi tam tak chuanin kan hel viawin engemaw ti mu takhen kan va mu fo thina heng ang te po hi kan changkang kan nun kan social life sang ve se to ne heng kan mu kan thiam te po hi thave to len ka sia me chi pilam te po hianin kan han hel viau thina kan soi fo thina an kan Mizo Nula te po nal tak tak ron in thuam te mi pamit fuk zo tak aron in thuam thin te po hi kan lo soi thina eng tin mo kan lo te tin FIR eng mo kan uar min ti mol pho hi kan tum na sa thin lu tu kan ni eng te po hi kan kal kan hi hun to zo kem ti te po hi ril ro ma min ei zon nan tak tak te pon lo mang to ho sak pui nan ten lo mang to ni chulai kara enga moti song te kan lo ti thin po hi tlem chuan chuang liam ma toy mo ti po haril ro hen om ve ka tia hengang kan Nula Baryl te phei chu Nula MLA po khanin MLA zapuyom lo tak mai kha ni MLA tun trum MLA ta na MLA kan rin tak te ki to ma yang mo khatiang ai khanin na taka chuanin zapuyom lo zo ka ni Thank you, welcome. eng po hian ti sela ne so em vek zel mai ni hen ka sia Miss Baryl hi mo tiang ko ai chun ka ngai sang reng khop maya ama hi mi in vong tak ania tin thu soi sim te po hi in von zia alang hen ka sia ri pop lo me che finin tui khura la kai lo ti hi aron Daniel chove ni te po hin kan se de uleka chu wang chuanin hengang te hi engemaw tia an hanin thuam engemaw hleka po hianin a sel ngor tu ni lo tai la thain kan se dewa ti chuanin amai ro chu thil pakhat ringot lai kan soi ve le du chu hei thalaka hen kan hmuwa hela hian MLA pahnih nin ka sia kan mutlat mai ni Miss Baryl nge po khat hian a om tela hei heng ang ten na he tianga thla te an han lak puya awangai sang tario mon ti tur khopan han ta le ro hi chu aza thak ka ti khop maya heng ti chu kan sim hi thain kan ria ram nuk he khoi lo ni mo ram nuk khoi lo lu tu ni ti kha hretlang tai la thaw me ari chuanin kan compare deuh sa he han Nula Baryl hi a the kun deuh hlek na chung khanin ala lor zok tho tho ani mo amero chu helai mu hi chu anuam chi lo ani dikta ka sei chuan Aiin thuam dan te kan mu veka Aiin che dan du dan te kan mu veka a khosak dan pung zong mit tharil ru a hianin ne om dona khang ang helai kan ram hruai tu tena kan lo ngai sang thla te kan lo lak pu kan lo zui ve nge ni a zong chun ka the chuang lo wa he te nga thla po kan lak pui du hi chuanin heng heng te hi engemoti ngai takhin kan ngai ni ti kha hriat reng mai ni chu wang chuanin he tiang chi te po hi kan film khur ngai khop mai MLA kan ni chuan kan bial eng angin nge har sat na mem ti te lam ai ma helai vel thuar tham engamo na lo boi pui mai hi thalai dor lutuka heng te chu kalsan he tul via win kan ria
nhà mỗi bộ mỗi lâu nè địch ta có sợi chuan mô số thiên chính tu tên mang ăn em lại à tiếng à phèn chính đều được thao lạc bùi hi phèn bèr lâu nè tiếng hàng sợi lên nè khá tuần chút cái video thì lâu thì chứ nè à khá là khá này cái mù đàn mô này cái mà nó cái ngày đàn địch tắc cái sợi về đủ số anh hi nghe cái mà hiện nên tu na hiện cái đình mun ni mek cái cái thiam mà chủ lên cái xe mô anh kiếm cái tiệt thiang anh kiếm ti vek khere ro chu a thalo ti te cái điều rom về đi MLA kan ni wangin enge ni tu ma in khel a je te apon lo in khel khala pe ni chu a in khel lo na chan tur khom chu MLA ni bang khan mo a mai ro chu MLA ni ami pui than tin mi puin kan ho tu lu tu ra kan han than to ni chuan a in khel lai ni khata in khel lo a in khel awang khan hela kan ram a thuan op ve the ni ti lai kha an bu thiam ngai ni mo enge mo anuam le a enge mo ringota hianin kan kal ralang ti ka lau khop mai no pang te tun lai chon ram shroi tu tura kan i to ma se heng no pang te kan i reng rual hian mo he an no pan na hi unfit for ate an thuak bura te hianin i omro se mo agini chu kan la thalai nun hi chu ti khati ti hi an kal san ve thiam ngai thalai engwangin nge thalai deuh kan du to ti te kan in zo dom tai la kan du na chok chu thalai ril ru mila mo ram kai shuai ti te ril ru mani chu mo khang ang zong zong kha anon apply ve thiam ngai chu mi ni lo ba tiang mai maya thalak pui po kha cha za thak ni po ka ti ke chu va về tai la kalak pui mi lawang kha tiang ha mo chan chu inge kan ramina kan boi pui thin kan ti chuan tun lai man hun liam loka te po jen ma te mo zola nu in enge mo han in ti keng kung deuh kha kan boi pui me mani mo kha tiang boi pui em si la nắm đằng min ní vàng á helaya thalo lak pui hat ta adun ka du lo re reng ke chu mo Christian ti tham pe chu moi lo te po than ti la khang em te kha chu ni khel lo wa chu wang chu nin khang ang kha chu ti fo lo tha an ti le te du ni mo trong kam hi hela he nin ran virve tup zer thil sei tur hi chu kan on soi vele lo ko ni khi tu te in zawa chuwa lom thu kan on soi le mo eng kim tia thiang eng kim tia thavek kher lo ani tin thu kan khar le ani